Mizo damdawi tha tak tak kan neih te kan sawi thin a, tunah pawh kan in han hriat ang ang kan han in share leh dawn a, chutah chuanin kan Mizo damdawi neih te hi an Mizo ṭek ṭek khawp a kan tih ang chi deuh vek kha an ni ta, heng hi Pathian inah min pek kan ram chhunga mite vek an ni ta, vai damdawi tel miah loh chungte chu heng kan thlai ei thin leh in thin atang te leh helai kan tual to hnim kan nei atang te hianin an deuh fur a tichuan chung ho chu kan sawi leh dawn a hmasa berah chuanin hei hi kan sawi phawt teh ang khawi zu a fir leh fir lo hriat dan ania kum rei tak pawh dah la ti hian a awm dawn lo tih kha in lo hre phawt dawn nia hei hi chu chini emaw kurta emaw pawlh a ni tih hi chiang takin a hriat theih a chuan a chhan chu a fir chu mawngah hian tikhian a khal bik a hran pah khian a awm thei lo hrim hrim tih kha kan hre phawt dawn nia chuan ruhseh damdawi atana kan hman ramhmul damdawi te rawn tia pakhatna chuan ar changkawm a a zung hawng tih dip chiahna tui infusion chu ruhseh enkawl nan a tha an ti a pahnihna chuanin at hlo hnah leh thing hmarcha den pawlh tui sawr hnawih a tha an ti leh a pathumna chuan behliang rah hi Thau lutuk thil ei sual leh ruhseh tan a tha an ti leh bawk a, palina chuan behliang thing hnah densawm tui sawr chhuan so lum lai chu ruhseh vanga ruh chuk tuah vung zut nan a tha an ti bawk a, pangana chuanin chhawn tuala hnah hring chhum tui hi ruhseh zut nan a tha bawk a, parukna chuanin ngaingaw thing a hnah densawm tui sawr hnaih a, a na laiah tuam hnan tur. Titia pasarihna chuan herhse a rah hriak hi ruhseh zut nan a tha. Pariatna chuan hmarcha ruh hmarcha ruhseh a na laiah hnawih a tha. Kawldai hnah chhum tui hi ruhseh chu zut nan hman bawk tur a ni a. Sawmna chuan Pawhrual hnah densawm tui emaw a chhum tui emaw zut a tuam hnan bawk a tha a, sawm pakhatna chuan sar zuk zung ruh seh tan a tha, sawm pahnihna chuan sawhthing a tui sawr leh tel an tam hriak emaw chhawh chi hriak kan tih a inzat a pawlhin ruh seh ruhna lai zut nan hman a tha bawk a, taitaw hawng pil tuam hnan a tha bawk a. Thing thau hnai chu coconut oil nen chawhpawlhin ruhsehna lai zut a tha. Chuan ruhseh tan tluangngil bul bal chan sawm a, chim tawk tui leh a chhuan so hnuah thingpui anga in tur a tha a. Chuan Thuam riat hnai chu ruhseh vung laia hnawih a tuam a tha bawk a ni. Sawm pasarihna ah vaimim densawm diak hi ruhsehna ah bela tuam hnan a tha a, vaimim hi an sawi fo thin mai. Thil dang a thatna hi nakinah kan rawn la tar lang leh ang vaimim hi. Chuanin sawm leh pariatnah chuanin tawpna berah vawi hrui a zung hawng leh a hnah chawhpawlhin tui a chhuan so hnuah an tam tel nen chawhpawlhin a na laiah hnawih tur a ni an ti bawk a ni. Te kha ruhseh kan nei nih chuanin lo ti ve ngei rawh u. Tichuanin hei hi khuanglawi thatna rawn tia Doctor Sil Rampana ih a thlalak hi kan hmu ang a, tam lutuk hetiang hnim hi a kam kiangna chawhmeh atana kan hman tangkai thin khuanglawi hi ahh genus chu Lactuca a ni a, Indian lettuce tiin An ko tlangpui thin. Zokhaw lama chengte chuanin chawhmeh atan an hmang tangkai hle thin a, chawhmeh tui tak hei hi pa kan han sawi tur ni lem lo mahse thal chawhmeh vanzual lai phei chuan sa ang maia chaw ei ti tui tu a tling ve hial thin a ni an ti nih chu. Chuan a thatna khuanglawi hi damdawi atan a tha ve hle a, a kungte leh a hnah leh a hnai te hi tangkai a ni tlangpui a, a hnah helah hianin protein 1.5 percent, fat 0.4 percent tih te, carbohydrates 2.2 percent, S two 0.7 percent a awm a, chhum hmin hnuah protein 0.6 percent, fat 0.1 percent, carbohydrates 2.1 percent tih te a awm thung a ni. A helai hian chakna a tam zawk tihna a nih chu. Tichuan. A thatna hrang hrang te chu hetiang hianin ih an tarlang dawn ila pakhatna chuan mut chhuahna damdawi alprazolam chi khat atan a hnah hi tha em em a mutthilh lama harsatna insomnia nei tan a hnah chhum tuiin thin a tha a ni tichuanin pahnihna chuanin a rilru lama buaina nei te tan leh anxiety nei tan a hnah densawm tui in thin hi tha hle a ngaih a ni. Pathumna chuan hritlang khuh leh hrawk za leh khuh hip atan damdawi tha tak a ni. Umm helai helai taka hi chu a video hmasa pawh khan ka rawn dah tawh khuh hip leh khuh leh hrawk za kan tih angah khanin an hmang nasa. Chuan palina chuan singsihlip nei tan a hnai hnawih hi a tha hle a, singsihlip zai pilah hnawhin tuam hnan thin tur a ni. Tichuanin pangana chuanin Ahh ruh chuk tuah na atan kuanglawi hi tha a, a zung leh a kung te nena sahsawm pawlhin a tui in thin hi a tha hle a ngaih a ni bawk a ni. Chuan a tlangkawmna Pathian hian kan Zoramah hian damdawi tha tak tak a dah a, heng te hi kan hman tangkai thiam chuanin hrisel nan leh damdawi nan tangkai takin kan hmang thei a, mahse a hman danah awmze nei tak leh fimkhur taka kan hman a ngai thung a ni. Ramhmul damdawi pawh ni se a lo a luat a ei leh hman a nih chuanin allopathy ang thovin nghawng tha lo a nei thei vek a ni tih kan hriat reng a, a tha hle bawk a ni. Chuan kawnglawi pawh hi ei lutuk chuan mut chhuak nguaina leh chauhna a thlen thei tih hriat a pawimawh hle a. Eng damdawi eng damdawi pawh ni se physician ten ei dan tur tawk leh ei hun chhung tur an sawi ang thlap thlap a ei then hi tha ber tih hi kan hre reng dawn nia. Chuanin tah hian a dawt leh ah hianin butter hnah nia avocado an tia hei hi LH kap chhunga rawn zia a ni a Paradise ramhmul damdawi group one leh two a awm a chutah chuanin post a rawn a nia hei hi pakhatnaah chuanin kidney stone awm tana damdawi tha chung chuang a ti a pahnihnaah chuan tinreng damdawi cancer kaw tha lo thisen ti normal tu zunthlum leh thil dang tam takah an hmang thin a ni chuan lo chhiar la lo dah tha la lo hmang ve rawh tia chuan mizo te hianin thing butter an ti maiin ka hria a tun tumah chuanin a hnah thatna tlem te kan sawi dawn a ni amah a mihring tana hrisel hrang hrang awm te flavonol tih te quercetin glycoside tih te polyphenol tih te estragole tih te alpha and beta ahh cineol tih te limonene tih te serotonin leh flavonoids te ahh taksa tan kan hemi mihring tana hrisel hrang hrang awm te khang ho kha a ni ta a chu chu mizo tawngin hei hi an rawn dah lem lo a tichuan damdawiah chuanin pakhatna chuan kal kidney a lung awm tan ama awm alkaloid flavonoids leh saponins te hianin lung te hi an lung. Sorry, lung te hi an ti kehsawm thei a ni. Kal a ti hriselin kal tan damdawi tha em em a ni bawk a ni. A siam dan chu a hnah pariat chu i lo ang a, i silfai ang a, a hnah hi a upa a chang khatiang kha hman tur a ni a, thingpui no khat tui tuiin i chhum ang a, Chuan a chanve thleng i chhum kang ang a chu chu nitin zing leh tlaiah in thin ang a, ni sawm chhungin i kal emaw phinga lung te awm chu i zung chhuak mai dawn a ni. I zung chhuak lo nih chuanin chhunzawm zel mai tur tih a nih chu. Chuan a chhuak thei nih chu. Pahnihna chuan thisen sang hniam vengtu tha tak limanin amah hian a awm a, blood pressure Kha pangngai takin a awm tir reng a ni. Tichuan pathumna chuan asthma damdawi, asthma vengtu tha em em mai a ni a, amah hianin ahh pine an tih mai hi a awm a, chu chuanin thaw hah tur a veng himin damdawi tha tak a ni bawk a. Palina chuan quercetin leh pine awm hian lunna a ti dam thei tia i lu a nat chang chuanin a hnah chumtui hang chu i in mai dawn ni. Pangana chuan cancer, cancer damdawi tha em em a ni a, phainin leh liminin awm hianin cancer thang zel tur a veng thei a, cancer venna tha tak a ni an ti bawk a. Tichuan chemo protective agents tha em em a ni an ti leh zel a ni. Parukna chuanin ruhna thin tan amaha phainin awm hi A tha em em a, a bik takin hnungzang rukna kham them thumah hian a tha zual. Rawn ti a pasarihna chuan vung taksa a vung awm tan quercetin effect hi a tha em em a, ahh a vung vunna ah hnawih mai tur a ni ta a, darkar nga vel hnuah silfai tur a ni. Chuan pariatna chuanin ka chhung tih thianghlimna atanin ahh polyphenol awm hi a tha em em a, a hnah chu thial a hmuam a chhak leh mai thin tur a ni. Tichuan kha khan ka chhung a ti thianghlim a ti rimtui tel ve bawk a ni. Pakawna chuan zunthlum enkawl nan a tha amah a glycoside awm hi a tha em em a ni. Tichuan sawmna chuanin thau che paihtu a ni a rawn ti leh a. Limonin compound awm hianin awm awm compound awm hian ahh hna chu tha takin a thawk a ni engtia chuan sawm pakhatna ruhseh quercetin awm hi ruhseh enkawlna tha tak a ni tih leh bawk a sawm pahnihna chuanin detoxify agent an tia thisen ti thianghlim tu thisen bal tifai tu taksa tur leh tha lo awm te tifai tu a ni tia flavonol compound a awm tih a nih chu chuan 13na chuan kawthalo damdawi a ni. Limonin awm hian pumpai leh kawthalo lam hrim hrimah hianin a tha an rawn ti bawk a chuan 14ah chuan hnute tui ti tam tu a rawn ti leh a nu nau pawm mek tan hnute tui ti tam tu a ni a estragol substance hemi awm hianin hnute tui ti pung a a rah ei pawh a tha a nu ho hnute tui nei lo a buai buai thin tan hei hi tha em em a ni a chu chu kan lo hre bawk dawn nia chuanin 15na leh a tawpna berah chuanin hlauhna zawina leh chauhna te ti kiang thin tia kan bul hnaiah hianin damdawi tha tak tak hi a van lo tam em.